ole hay tuần trùng chu bom bụi này cái này còn lại thấy đâu lâu mà à lo mồm khóc mà à bữa nay sẽ rồi nó tiếp tục cái này rồi tăng à giàu đâu hết kín tắc run lâu đâu hết kín cần xoay à mà sẽ khát tiếng vàng khan à cần tắc run lâu vàng khan nghe nó kín sẽ là hắn in ball vắc vắc ăn chi thế mà khát tiếng duy kéo khát tum lem lâu tay là mình suy nghĩ chung cái này nếu là hay bom bụi này phải chọn đầu tiên cái này phía mà cái tiếng khan vật thì phải ngót tàu là anh này là lâu đủ biết khẩn lòng mấy thầy tiếng đầu là khan cần truyền trả thế cần ngâm chặt thế chứ cần phiền bột bột ra đủ đuôi cần nhìn tia cần khó làm lâu à mà xem mình sang đây mình thì chuan cần rêu rút tay nó về thì nó này thì tháp bộ khalo phải về tay là nghe là trang ấy thì chuan ai buông bụi tú nào khơi mua nào nghe lo search pa nị mò nghe search là mà hiện yom ray tar yom mà nghe lung hành liền đâu thế về tay mình này lẹ anh hát cho nó hun cầm mang về đâu mà chú cái mà hi cái shell box xí lâu cái pum tên gồm lâu hát cho nó muốn cầm mang về đâu nè anh đi chú nghe ít thằng nó tên phải làm anh phải alo lá mày năng suy van này thấy thằng nó phải đâu tay hiểm một thế ạ van này thấy bị khúc mày thì chúa là nghe tú nọ thế rồi làm mà ta khan ilat thì lại thấy tari lâu mày zirtopa cho nuwa ka phayanga zirtopa cho nuwa ka phayanga ka senla pa hi van chong channel ni tupa ne na ka sing don mo i search pa thế rồi là mo van chong ani lo van tong van tong ka pa po khan nang ma po se thau cha ani chu patuang ani mo ania alu tak mai ani kha ining po ka soy chắc ang aya now kan ining po ka soya niya kasi lo matia chuan kalau boy puyang se tia mo ani chu ti chuan naktu ka moi phayang zirtop zirtop pa ti phayanga ti chuan engtin nge i program han duan lok dana te zirtop pa phaita la ania chuan i kon san ma dom si lawa rinia ka kalanga zirtop jana oime hotenen ka indere mangamo chuan oime tenen ka india rem zawa zinga min lo venga chuna le saya chuan engineer halanga mo engineer ting halanga zinga changin oime hotenen ka indere photanga tiamo chuan Sunday ka cha mga Sunday ka cha jo tho than zinga ai so lampang kaliam sang Sunday thiên số lại mang to ni mo ni chu ti chuan nghe ai zol ba ka program te an duan deuh te la nem kan veng khan kholam panga hian keifanga ka benga keifang ka beiba ka chu champhai hi ka to panga champhai ka ti zo chuan ha chol wangwang hi ni to mai ani chu nghe Christmas te tinin cholanga Christmas zona te han ti le te ri ru do ne mai zo lampang ti lawang ha chol ve na hun kan mang ve tong chu khati ke ma hi sel lo na in min bom box yamo nghe tu la tak chi in social na deuh la ka pum te ka zun thum bi pisang hi ni ber maya pum hi ana thut thinga chu wangin dam do hi ka in lei seng si lawa ka bom do ngot thi chuan aman hi a seng si lo mo ani chu en ja te mu ve bom do ani nam chang zanga te chang zali te ni voi khati zaya in ang mo ka voi khat lam hian ani chu ani chu chu lam chu thu thana da tai la nghe hei milar tak ini to tu na chuan lar te hi nghe nuo mi tiam ilar tak ma deuh ti mai la tu na ai kon idol vela
itia ilar tho tak tak ma te khang ya nuam zo ka milar ni hin nuam itiem kalar lo nen hian a in ang reng ka tia bidang milar tam taki chuan thil pek te lo man te nga mani present ten donga ba ka milar then khathian kom tu an neya LPS ate zone ta te then tam takin kom tu an hmuwa zoram pum puya motor hian i LPS le zone ten an kom thina ti chu tiang hi kalatong ve si lawa hi ka thik wang po ni lawin hei zoram pum puin min la khezol le se mi LTIP chanala lang chau lo hian zoram pum puin light hian TV min lo invest LPS ten du LPS te hotel le zone te min lo kom ve se hi a chuan mi pum mi zoram pum puin min lo fiat ka chuan thil pek po hi tam do nga ti te karil ru om ve ta nia ni ma ngai tu na chuan mo ani le an lar do lek ka chuan a thil pek te po tam do lek tura khani ngai do ni mo tu na ba ka ke ro sang po a tir chuan a lar ma ti chuan thil pek ing ma adong lowa an lar chin chia chuan bike te scooty te kom tu te hmuwa kom ba ka LPS te nan kom ta khami khan thil pek sofa te TV te an ti tan pe reng ta dor te khami dangin lu man tem pek sakta ni mo tiang te kha an lar kha chuan an van nei ni ke chu kalar dan hi chu a thing ka tia enge mo thin na le mingin min ria in pui hi om lo sim sim ta ani te chu are sa kha chu chung le khat nu le pa nu la nei ta ke chu ka din mun hi a thawak lo wang hian nge ka thik chu ni thona chungin ke ma hi ka din nu le pa ka ne lo pui tu ka ne lo wang hian i kan ril ru te hi chan mi thik na ril ru te hi ka pu ve thoni yan ki kong le lama president an dong te hian mo mi thik na ril ru nei te hi chu a pathian thu vak lo wa mo mi in lo pui thiam te heng hi a lu zo ka tu mi lom pui ai chuan sei sel mu sithi an ching khang puya hei ka chenala te mi dang chenala te pon comment hi ka chiar fowa in lom pui ai chuan in sei sel an ching zo ka tia zoram pui hian mo in lom pui turania in lom pui ai chuan mi chan chin ni lo pui sei te mi thil pek ai kha chuan in sei sel an kha tani ti hi karil ruwa chuan om tameya ka tia ani le hei pathian long bo te hian I chuak ve toin ka ria enge ni pathian thu hian mi sei sel te hi a phal lo ve reng em pathian thu te an hriat lo wang te po hi ni theya a pathian thu lama tang te po khang kha han sei fia la wat tha ve mo le Bible chuan bung le cha hi ka hreto che lowa event te mangai don event te mangai ro event te rel su sei sel su atia chuma chuwangin aveng te sei min chat sei ai kha chuan sei sel kha an cha kha me event te mangai ro ti ai khan man event te mangai a chuan sei sel kha kan cha ka mi rel te na re mi pa hi chuan kan ching vak lowa mai chi hian an ching zo ka ti mo nya phía đâu lek khan khalai khan soi la ka van du ve mo le pathian poina phal lo thil la mi lo rel thin ho kha chu enga van ram te hian kai ring em mi rel ching do ho hi chu van ram hin kai ka ring lowa an piang tharo ni ti hi ka se ta mai mo van an piang thar tak le nun ko hrana in mang ho hi chu nge rel hi an ti vak lowa ai la piang thar vak lo hay an nun anga mum ho chu mi rel hi an pe ni me che tam tak chen ka tho chu mo an ril ru chi an nun ta mi nge nang man ni te na mi thi na ril ru pu reng ho mi sei sel reng hi nom ve ni ani ma se ka nang po ara sa ta poi ka thik deuh thin khai ti se I tel ve ni mai lo mo ki ni chu lo thik mai la arrest te chu an chang ka nga ke chu mere thei ngoi kan nia
thọ chua nei lo meresel lo parol kan ni chung le khat vai nai kan nei lo wa ani le chu nu le pa u nau te la nei ve ka far nu far pa te ne u nau pa khala nei ve ka ani ba ka pui tu la nei ni ke te chu he ko ve la he le ya hen pui tu nei lo reng reng in ko ma tu na ka in nge po hi ke man ka nei thei don lo wang in oi me le vi si ten min puya ka nei thei chu ni ya chu wang in nge thil han mà mộ giống cái mấy cái gì sắc thấy là wa anh đi chú van này cái tia mà mộ nín anh u nào te anh u te nắn tí sắc với cả cái chú đam lâu ní khua po encol tu tur cái này về lâu ní anh đi chú van này ní mò cái chú cái chân hi chia hi cái gì khó pa em làm mà te yên không ai về đâu chuyện này mò mà ni cái không ai lâu chuan tu mà hay mình không ai thấy lâu hi cái tí tóc mấy mò Sri Lanka lai khan ikhia thiam dan chuan Sri Lanka lai khan dam doi ina sali lai ko mani si kai ve ti na mi kai lo ve ke ma hi zai to kania ye ngai sai mid bok le ka pum hi chuan midang chu chuan chung te kan turan ne ya ke chu kan tu pakhat ma ka nei lowa dam doi ni se lei sak tu tur ka nei lowa ka dam doi in zaina bil na te ka dam doi na bil te po pe tu tur kan nei lowa ma ni thian te poisa puk chopin kan khosa ni ya chu ka van duai na pakhat berane thiren ni che ei chak zong po han or da na tur ka nei lowa om pui tur ka nei lowa ka kha mi lang chuan chung ten an thuaya kar ten ke chu tikhan taxi kan phone min lo thuaya chu zong chu ni ya an chung le khat an chung te khan an lo duat thiama an lo mua ka khati ha ka tong velo ina han hoila tu ma muak tu nei lo in in him do in min lo ti fai tu tur kan lo nei lo wa kan tin ti fai chop la ti khan ya mo chu kai ma hi ka din mun hi han ngai tu vela nang pon in ani ti ve thong han pui tu le ngai sak tu han nei lo ve chin la mo mà ni in khong ai na tu awm ve thau tu ra nia tu han nei lo chuan mo mà sang mà ni in khong ai po hi che zong ni lo va tha zong mà ni ta na hlok tu zong in khong ai dan te poi thiam ve hi nga ya ni in khong ai ya in dom kun rang hian in ma ra that chu tak lo wa pathian thu point thok lo chuan ai poi su se tia ngai lo kha chu adam rai thei lo wa thi kha ni mai na thok pe lo chu thi ro se ti na tluk kha ni mai ta kan tho ve kham fram te hi chu anga ya han dam lo thawanga mani phak to ka kan tho ve kham fram kha nga ya nang po ti hian hai kan in kom na te min lo ngai thanga LPS te zone te point Allah ko tu ra changai tai la tro han dam lo che hi chuan mà anh em đam lâu chứ chuan hàn buổi bui tur hàn này lâu hi chuan ril ru hin là về thấy xin nang mà hiện ilatok hàn sẽ ta mấy mấy nang mà hiện ilatok lâu mấy thế ạ bui tu hàn này bia lâu hàn đam lâu chứ hiện mà đi lẽ mà đam lâu chúng anh đặt chúng đam cho hàn chum cái om cái tiếng mo cho lấy cả ra mà một hàn này đó nín trả tu tur hàn này lâu chuan chuyện ông te hàn tí lạ cần man lâu tí khăn đi tổ mày hàn pui tu hàn nei lo hi chuan om ka ti ve ni ema din huna chuan mo ka din mun ka tong ve nual tua ai mi khwal na rama po hian ai zola te kan lo ve thina tlengin ten min lo boi pui seng lo ama ni boi pui ngot te hi angai le thin ta ka ti mo ang lo nun hi ka nun reng hi ha sa ka ni ka ti ta mai mo alungai zonga thil ngai tu hi chuan hoina lama piang hi tra na tur ngot mai hi ne khovel hi chu ma se kong le lan ngai ni lawa na ma po ka tong to ka se ni me mo nia
chu kan soi ve lo khanga nang ba po kha han ngai tu ta la ai tu na ta chuan dang chu scooty nen ilar man itela scooty ta poi nei to a ti khan chumi khomia chuan kan concert tang ai tia i bung roi phura iwa concert mai theya ma se khatiang ti ve thei lo trong moi lo ni lo se kan dam chung hian scooty po kan ne ngem ti ang chi te voina enge kan ne yang en tin nge kan kho sakang kan fa te sikul fi en tin nge kan pe kang ti re renga kho sa po kha tam takanum ve nang chu pathian za ra he har sat chang te chu om ve ma se ti hian ila in vai chuak ve ram theya hring nun hi hring ren bik lawa han ro rup chang te som ti ngoi chang te pom thina ma se khata khan mi pa kan nia mi pa kan ni chuan kan in vai chuak zo tur ani ti hi ril ruwa hian von nge ve tlat hingai ania ti chuan en tin nge in han jin vel na te hian ka ril ruwa ron om ta chu mo i han jin vel na te hian in enge nupui te hi nei ta la avan thado ne mo ka ti deuh hleka helam pang ril ru te pu vak lo moni le pu chu ka puwa mei chou hian với khẩn muốn này cho mình đủ mấy hàn tỷ rồi đâu hết cho mình chân lẻ mấy mò i hàn in gom ra ya an kiang lẻ zel mấy nhỉ mò enge khát tiếng anh chuan mắt thar hàn lạc đàn tur te enge nang ma lama ngai tu na thar te ne mắt thar hi ông lo ngai tu tur hi atam li tu ka parol hàn ni chuan nghe kan yang inti nghe kho huna ti reng ngai tu tur hi atama ma ni hei pa bernu berhanni hi chuan ti ngai tu tur hi atam ve ko pa ti lampang hi chu ngai tu hi chu har ve to ni ka ti mo handam lo lekila nge handam lo chung adam doi na te dam doi to la te han kal le ngai don se ti te reng kan ngai tu ni hi ngày tua tu hi tam lu tu ka nun ha tlak reng in he khove la kan om don ni kan ti chho ve ta ni kan ngan tu na mai me ta hin mo lungai reng su nang ta chu kho zol lama ti hian in lo man po choi ngai lo in nang mai in ni ya security ta poila ne ya ni tin in lo man nen bu fai le in ngai tua ngai fa ta ngai tua ngai in lo na tur po humang se lo mi har sa tak hi tam takanom ve nang chu pathian in talent thata ka pe cha ini po hi bu fai te po hi abek te hin ka ba fo thin lom lek thei lo chang te hi ka nei ve reson hi kan la reng thei ve lo ta mo enga tinge reson la reng thei lo chan reson ka ti nei ama se reson ka thi kan la rek thei lo ne chan chu han net lo zau te hin lak lo hi thei ta lo ta kan net reng ve thei si lo bu fai tu na chuan mo kan lo le nem do kha chuan kan lo la thei lo khani le mai mo tu na chuan mo khat tiang ang khatot ve kan e siam sarkar in dan thara siam vek to a tun thla reson card ila thei ta lova imet lova kar le a thale a thamasa imet lova reson I dong thei lo ti kha chu dot ve kan ya khatiang an ti le cha kha chuan kha email fiata a kollam an top ton ti zela lo email fiata disia temo kata khan hei thamasa reson kala lova kapmet lova tun tha ila thei lo min ti dei maya karon sil cheu itianga an lo ti fel sak vek mang che khatiang kha dot vek kan I kha in bum na vek ani kha retailer ho chon het nge ngai an ti zela ti ve mai lom lak don lo pon me nga yan tia ti ve mai khang kha dot vek ani kha I du chuan I la nga I du lo chuan ni la lawang kha se rang tu ro te chuan in ting nge ani mi ina an lo fiat veta na I du ang chi te kha an soi du te khai la nei ka du ber chu aminga milar ni chau lo hian lar inti ka aminga lar ni mei lo hian
min nge thil pek te war sela nge in pui zong ata po in pui khe lawila midang te po milar tam tak po an thria an puya ke po aminga milar ve mai chau kani thowa kani ama se kalar chu ma se athil pek hi lo war ve se baga akom lama te min kom te ma sela min ti phur sela hi aina sain lar rual hi ka cha kop maya ti hi ni maya chu cha chumo chuan chule para ni soi chiat na te hi lo sela ni mu si te nge tongkam te hi du tuila tongkam tha te hi oma buang pui ilam nak ilam kha a sem lutuk inti ai chuan sem ma se khoi mo ilam na tur hi kalau buai puyang che inti jok sela in soi sel ai chuan ilam in music tur hi khoi mo en chin te ang khoi buai pui te ang nge ni lo pon lt pa ni lo pon khoi mo pi in ka khat vela nge kha chim khat vela te po min lo ti mai sela mo in pui te hi khelo se mi soi sel hi tum lo sela ilam thiam lo si italen itepi asem sia tin ti zonga chun ilau music tur te hi in buai pui cheila thang in ti jok ila katu mi soi sel ni hlo reng ai chon ting kha amoi lo mo ka ti ril ru dawani abul bera chon hetia lar ve satlia ringot lova athil pek dong thei turang zonga lar ve kha apoi mo ber mai ti na ni mai tro min thang chat te min chiat mai ni lo in min chat le la ba ka thil pek war te kai ka din hun te hi han thir ve silamo chen tam tak po milar tam tak po an din hun an khiat wangin pakhat na ten tu na po idol ania an din hun an khielenga is a thoin pakhat na ni tir le me don mo thik tiang khan ya tu na ai kon po kha tu nga kha pakhat pa po kha an din hun har sa wang khan pakhat na ni tir me ya kha tiang jong khan min ti ve me se ka ti pakhat na han ni ve a han ti ve le te po khai chak de hle kan ni mo chak chuang lo win chu pakhat na an khonga yang bok khan min khongai ve se ka ti na ni tu thil pek lama khan mo pakhat na thil pek an te khan lar ve ta rau chu kan ti ve ve de hum bai che sela buang puyan frit chatong buang puyan kara dong ti vel te school ti thara dong buang puyan school ti thara dong tv thar sofa dong enge cái ka lo ngai tua chu mo khang song ai ma ka lo ngai poi mo ve chu buang puya milar kha alak lu tu ka he an lu chil rang maya tu ber nge nu puya po nei don po ai tha thiam lo ti te hian mi hian ron bo ve che sela ti te po kha ril ruwa de va enge kha kai ngai ve da anti ka ring lo mai se du ti ka ni lo nyang ka te mai enga mai se du ti ka ni lo men tu ma he min bor tak lo chong lo khai a fiat hlei ne nakina ti hian in ti chawanga ubuang pui ka hodon to lo hian ron tiang an ron om thlat mayang ti te po hi hlom deuh mai ania ending an ti ran mo mi hring ta chuan mel du zong te hi kan nei ve ta nangma lam hrim hrim hianin min du tu an omani chuanin tu te po ka pom thei vek ti te po kha om ve thei ania enge lo ngai ve da na an thing phurte thenom te kota an kyau chuk lo chuan mani na phur ho thlen na chang an hria lo chuan a poi lo tiang chi te po kha om ve thei tho ania tiang enge ngai dan ani a ler lo sela min du hrim ani chon kan har chong lo la li suwa po khan kong ka ki ka piang chu kan har lawang tiang deuh khan hi ka nei ve bik lo nu pui nei ve hrim a fa te han nei ve a fa te chom tu tur han nei ve ha ka du khan mai nia ka sayang khan biaka an nui vura mani tui choi po thenom te na an chhun vut lo kha chuan a thak mai tro ani sei ti khop mai mi ani leng lo selamo nia chu nula ho te po khanin
lo ngai thanga buang pui hi tiang zong a hi chuan a fel em em ama lo ngai na tu le du tu te kha chu tu te po ni se a pom thei vek ani ti khalo the tai langin a tho me den kha a soyang khan a thil pek dong lo zo lar kha chu om ziam lova enge a thing ka ti heti in lar chho hianin mi hian ang thasi sia buang pui ten lo ti ta cha heta a hian tam tak chon thial lo te po hi tam tho enge I don tam deuh ber niang chibai hi ni deuh mai ami chibai le kan ngai sang che tia salak pui hi ni me wa chibai nen mo hatiang hal hlok vak lo te ro la rau rawa hlok vak lo muna na tlak tlat lo ba ka lam hi chu chang hi chon lam hi chu ei zong na thalo ka ti tamai mo enge ani buang pui idamem chibai ti pa khan enge somli somnga not te kha an ku ta khan ron hum ru tat ta sela somnga vel za vel an pek lo pu khan in chibai pa khan anh mà pek tur ka nei si lo wa sai cho jing cho lo ei lo ti te po an ti zeu se mo nia ai sang duk chen ya an ti che khatiang am chi te tin chibai pa mi mu lo tura chang somnga vel chang za vel han hum tat ta uta han da tel zeu chi te po kha an war thar deuh ta se apoi vak don lo ni mo chan chibai pa eng ma pek tur ka nei lo wa ni mai ram chang cho lo ei ro in ka number ka lo pe se han ti zeu se mo anh mà pek tur ka nei lo wa sa cho te jing cho te lo ei ve ro thil te po ka soi pui du che han ti zeu se mo ting sa abikin nula lam phei kha chu atlana zual do na pero enge nula lam pang nge khatiang ang ti tu at kha han tam deuh sei duwa ami pa lam pang te po kha inna lu tuk chuang lo nge anula lam pang kha tam thei deuh hlek se chu du thu sa mani tro ni enge ingai dana ilar dana hi lar dan thing chi khai ti maya enge ni a thing chi lo zonga lar tur hian enge nangma lama hianin talent han nei te hi ila nei sim sim em lam ni lo zaya te po khan icon idol vela te po khan ti ve photo thina enge hatiang lo de hlek han lar de hluina turang chi hi han ngai tua chang te hi nei ve thinem tu na hian so hi kan bei zawanga so ka bei zo a hian khadau hi ngai tu hi ka tu mo chu kan bei nga chuan kan bei so zo hen khadau so tur hi kan buat sei lenga khatia ma se hun chu du rei ve do wang anh sir ve de hlek te kha ngai nga tro nia hey mishing hi kan in dai ve to zai han ti pon thiam tak khan lo om ve zel to sia lam han ti pon thiam tak te khan lo om ve zel to sia to wangin han lar de wa enge alar dan thing chi lo de hlek apoi sa dong zong a lar tu kha chuanin ngai to na thar de hlek kha ngai ve ni tro enge ka ngai to chuak kang han ti khan tu na hian han ngai to ri ru de te nei ve ra nan tum dan chuan làm chi dang deuh te hi ti vei la ka ti mo a eng lam chi nga ni a in ngai to deuh hlek avir chi deuh pon hen ti la avir lo chi don pon ti deuh la tu na ka lam dan hi tet ka sem hi ti reu me mo ka lam dan hi ka sak ve dong ti hi e ngai tu ve dan ni en tia avir chi han ti kha kan lam mu tam vak lo ni mo mi zo ta chu bing belet kha avir chi ti me mo bing belet ang chi te hip hop dance kan han tiang chi vel deuh chi pa han vir deuh char tiang vel te kha me han in bin deuh tap ang chi te kha ani chuan training na satangai ve do ni mo it thei do mi le ti te kha ka lo ngai tu dewa ipum te thalo box sia it taksa hian a zawang am ti te kha ka lo ngai tu dewa ani a kan ha chol venga poisa te ka nei ni chuan dam do ina te han lut vele zokila ka ti mo chu mani lok pon karma sa khan dak doctor nang khan ka in bia
ka doctor pon hai local phot la lo in check up la check up dana jirin in kol te po langai veng chu ti in min chang mo ani chuan hey Christmas te kan thai chota umin Christmas te hi engtin nge ril ru dan khozol lama man nge tuma khodanga han mana aran ngau han zon pa ve deuh te hi ril ru a omem ril ru chu ma hai sum te hi ka nga chuan kan mun danga kan ti dawa ka te suma yom lo hi chuan bersing hi chu sum tel lo in kan om thei lo vek kan ya chung kwa po ni thowa chung kwa po sum kan nei lo chuan no pang bazar na kan nei lo tiang ver chu kan nia chu ding deuh chuan sum ka nga deuh chuan mun danga te po kan lamang veng chu ti ril ru ka pu ni khua han man na tur ril ruwa han ruwa man deuh te nei em khoi lampang nge nu lam mel that deuh na tur nge nangma tan po du han chin thei deuh na tur so chu kanak ru bo ani ngai mai han ti tur chi deuh omna khua lampang dei sei sa deuh te thai nei em nei ve do e ma se sum hi han nga photila ka kalang ti ril ru pu ani mai sum hi anin thil hi ti the ani le kan soi kai ta sa khatiang ang kha chu I lo tum ril ru deuh sia an mani lampang pon an lo ngai thanga an mani pon an lo in sa thiam ve ri ruai thei tura ngai la khua te kha han soi ta la apoi lo wanga thar chi phi ni maya khoi khuang in ril ru deuh khua ti te kha thar chi ching chi pa thar chi ser chi nya ser chi phi nula chelo deuh deuh an tamatin nula pon tam view lo mo tu na hi chon an tam vak lo ai zol hin om tang puyan ti mo mania ka choi na pa in asoi dana chon mo tun tin mo na chon ai zol an om ka ai zol mas do na no ho chur nga an tam zo ke ti ani le enge tuna om sa hawa ta khan an be sei ngam tur deuh te no mem an om vak lo chu ti chu ai zol return ho kha an lo thlan han nga be sei tur thar te nom ta kin ti vel kha lo ni alo ani ber mai ni mo ani mai ve de bere chu ti chu chang kan pon chang kang te chu ai zol om ta chu tro ni thil kha an sa thiam thei do na enge buang pui hi khong ai kha ka mai I kain ko langai ni I deuh tat te po han om ve thei ta mo wang khan in khalam pang kha han on deuh ta la te chuan enge I than na turang chi te I soi thoi Christmas ko ron mang mai thei ni ti vel te kha rem rema ka ti to meng chu ka ti mai ani chu chadon lu tu chu ka ngai to mai ta mo hai kan han in ko ma mi nan lo ngai thanga an ni po mi alo ngai tha tu te lampang point an ngai dana ni ve tho ka ringa chan chu soyang khan in ta point na ya pu to ya lain engma nei lo eng kim om vek in po ka nei atiang khan na po si ku ti point na ya ke chu nei lo hi ka nga ni chu nei ngok mai la in apoi mo zu la kha in ya ma se thil dang te kha chu ma mo dana zira nei chok ga mai tur khani ta mo tuna ta po apoi mo ber in na ya mi in lo kha ngai lo wa an ron lut to panga in thataka an ron om halanga se azola te chon mi in ka lo tho lo nia azola kha chu ko ni lo wang han mi in lo kha ngai ve ta se khozola ka chuan mani na ngei khan baka khaping anga mo ta kan khoi do nei ta chun khozola ngai kan khoi lu tang chu ka lo ti dewa ni tho wei chan chu mi khuwa nu pui nei ve ta le mam ai zola mi in lu suai lu ti ve lai chun mani khuwa nge ya mani in nge ya suai lu ta kha thajok lo mo ka ti deu sin ke chu ania sei di khom mai chuan in vel kom thang vel ta po kha fai deuh hleka han san vet ta po kha ngai ho chau huna mo chan chu mo te han nei don kha chuan hnim lu tu kha chuan in le che pai chu rul ta hin lawania pangang ti vel ta mo pangang ta kha I ngai tu lo ka I sam fai lo kha chuan in pangang ta khan hum mai chuan an mungam lo a sana ta hian
ubong pui ka hole ma yang ta khan ti chen poidon lu tu tu wangin import cha lok ve deuh hlek te kha ngai do na kumin Christmas te chu kan nei ve ngai thei to tura ngai la yeah kha hei min kanin kom na te pon thai to kan soi ta kang khan min du tu ten om te chuan kan nei ve nge kan tu mang chu ya kan tu tui lu tuk lo boka slipper kha engza tin nge le yan tia apa ni hian mo anti chút lo kha chuan thavio maya mami itame man tia ke ma mo anti deuh chút thi chuan boi thau ve deuh lek thina yeah kha tiang lo deuh lek chin enge ma ni tu choi te ma ni tu jam nga ya han chun na chang an fiat kha chuanin a thavek ani mai lo mi ani thavek e cha chum ten thiama in chunga enge nangin wak chu kanga thom na suk ti vel ta khan lo ti thai kha chuan thavek maya tro lo mangai ber kha to kan ni me ya adik che mangai na hi poi mo ber ani mangai hi chuan thil hi fel thup mai mo in mangai lo tu kan paisa ringot du tu tai kan tong ang ti tai hlo ma chu chu ni ke pok a hlo pui deuh hlek chamo ubong pui ka ngai lu tuk cha an ron ti velanga nangin tak mo ti khanin ni moi lo tiang ei lo khongai ko langa i paisa hi nei sakang cheng an ho san le deng cha ti te po ha ka law ve deuh hleka ania dik enge kha tiang ang mi te kha i khia rang thiam mini rengem ati han chu ka tong ve to a ka film phur to khom mai en tin ye i ton ho chuan an lo ti vel che in han lei do ni chon buang te an tia paisa ni la chon buang pui an ti mo ati khani mai enge kha tianga in han in mer fiat chau khan an ma nin chumi khami chumin le ro an ti nge kal le ang sai ti nge kha tianga in han in ti chau vel da la khan chumi le ro kor min le ro pu dar min le ro ti hi ni tlang puang mo chuan nangin du sak takini lo le chuan paisa han nei lo ve le buang pui an ti le de mo experience nei to kha tianga kha chuan in veng thei to tura ngai la chuan nia lar dan te po kha lar dan tharin buang pui hi ron lar do na lar dan thing chi ni lo tinga kan tiang lar dan chang kang chi ani deuh to pai tro kan lar dan tu hi lar dan chang kang chi ala lar tu ra ni chu wangin nula te po khan longai saula tu na changa ama in biak thiam lo chuanin ala tak huna cha chuanin i khadu mo bi kan boni le tu na nangma sha thadu lo hu tu ho te khan in lar chhawanga lar dan chang kang chi in ron pele huam ta che sela i du don pe kami ani thau mai enge han soi mai te poi mo deuh te mi pu sia ta an soi du khai na yan ka soi du ber chu lar tha hian lar ve toila lar chia hian lar loila ti hi ni maya il pe khian han war ve do se mi pui hian aya joram pum pui lar ba ka hian zoram pon sang han larila som tu te po hi ka ngalo mo ti te ka ril ruam do ni nia ang pon ni se ai tuna lar dan chang kang ala turin kan bo sai me ka tian sa ra kan ta ma kum te ta chuan mana buang pu ya khani to lo alar dan chang kang to an la ti ve nge nge don ti kha ai kan tum tang khani deuh top mai sela tro ni ye lar dan chang kang lo kha chu i soi ang khan paisa box si lo chi bai khani deuh ma chi bai la thala pu kha kha chu a lo vak lo tat mai tro ni ye nya ole enge ni an soi mai te i nei to lem lo mo ka anei ber chu la dan kha le thil pe khi lo war to se ti hi ni mai ole lo mo me tun rom kan kom dan chu an wom hle mai a tro no ani a lum khop mai ni tanga te po ti chuan a top lam nai don tai la enge ni in zo moi lo po ni lo wa mi la ten yem hei sila ro sang a te pon an chung kwa
khó sạc đàn tế anh nung rong rong cả sợi vết mày à nhưng anh lộ mẹ mà nè khát tiếng dẹp là wa sợi khác thì chuan nắng mà bị cả bộ khác ăn cái bộ khác ngày hắn sợi vết bộ bút tay là bôi là viên cả anh nghe ngân nụ bụi tụt hàng chi rong à thế hiện ngày rong hắn này tên nụ bụi ang rèn đâu hắn này về thế hiện này sim tụi em này lâu khi cái là nắng mà chơi nhiều xia thì ina rằng hi khát hắn xuôi lù về dậu dậu ang chi thế hiện là này mía lâu mì ngày mía lâu tiếng cho cái tông ngay lâu bát thiên gia ra anh ấy chung anh ấy là anh nghe này tuấn mà hey comment là mà thế khác bố quê hi anh nghe một thổ về trên là tuần mai thì chắc khá mà khan cần sợi tổ khá thì nghiệp bút về thế mà thì cha tin bùi lọ té ai em muốn đi xiềng té thì sọt tin muốn đi xiềng tiếng về thế khác na hay thuộc na sa na thọ là mà bùi hiền experience này chắc khóc thì khá chiang thì để cho ai nụ bùi mi pa chuan nụ bùi cần này đón quân tiếng hiểm cho ni xe lại chuan mẹ là mẹ hi cái này dân nó bé ra ni tổ lâu chẳng chung mẹ ta chú mấy chia chú qua tên này anh chuối mày nụn trà đàm môi này tiếng chi te đủ thu sa bằng te khao về ta anh nghe in nụ bùi tụ ra tan hiền in lệ khát hiểm anh tiếng chi te hi nghe in tụ thế vậy vì anh nghe nè giải thiểm làm thiểm tiếng chi tụ qua không về thế tiếng nó mà han mấy chia te po nang mà lâu đủ về ru reng xí mà sẽ in phiết po lâu vàng in po cái lâu căn tiếng chi te khao ông về thế mo han em ăn chi nghe nang mà lâu đủ về reng te point anh bạn ni khan buông đủ chi nghe cái này thì anh in phiết thế đã đủ khan em ăn mấy chia nghe đủ về sim đâu sim lệ cái đủ đàn biết chịu lệ khát hiểm như thế là lệ khát hiểm ba cả pha te encol ra na pa berchet ngay lawa nu berchet kha to mấy này thì kha lệ khát hiểm lâu pha te encol cha tu kha này mày lệ khát thế là làm hiểm lâu khát po lệ khát hiểm kha to mấy cái gì anh này là nên là bảo te anh ngâu lắm bằng nu liền lắm bằng tháo lắm bằng thì te chén lắm bằng nu te lắm bằng ngô lắm bằng hình sẽ lắm ô anh ấy chung phát triển anh chị buông bụi lâu start rồi đấy tập bộ khác in ông chuyên của mình là bảo hai lâu sấy rêu cái lâu sấy em mấy tuần nè chăm mấy ngó về thì khan chăm mấy phát triển anh trong khan thì mấy tay là hey có phần rất là tem muôn phần rất là tay cả nó mà chứ vàng in biết bỏ tay har sa con mình bắt phải sẽ tăng cho thành đủ đủ tay giả thao về trình xe nên là bảo khan buông bụi khi các bạn tụi anh tí sẽ là căn lầu khách hiểm bay ăn trọ sự đi không mình anh ấy chuan tuần trung mà căn đủ to phốt tăng anh ấy công na tên lồng ai thang thì chuan nóng bán đi point thì anh nghe thì rồi tụ in hành này ăn thế po có mấy nào hắn lầu rồi về tao là căn đòn sấy sấy mày ăn thì căn là đòn in buông sấy lăng thì đòn in thuộc rụt chết ta là hi thiết vẹt lắm bằng thế là trả đủ là bắt chỗ vàng in em bà dẹp này là in căn lầu buông sấy lăng hun căn này phê lệ in rồi na te tama chan thama hun rồi in công lệ căn tung mang chang trâu buông bụi leo anh này là mang trà mang trà lệ